Keimah Thingtlang Nula, Season xii, Final Season, Episode 44, Ziaktu Angel Pops. Kalvari nena kan inbiak laklawh lai chuan ka nun, Remawi, Pi Dari lo kal, a ti a. Kalvari hnenah ka biak leh tur thu hrilhin phone ka ti tawp nghal a. Ka pi Bin la Dari ka hmuh chu ka hahdam huai huai mai. Pa hnah cheh tur a rawn keng teuh a, Chau viau mah la min han chehpui teh, ka pi Bin la Darin a tih chuan. Kan inah ngai kher hleinem pi, ka inbual zawh veleh ka lo pheng a dawr ka lo nghahsak ang che. Khum kan la dawh zawm tho si bulah ka mu leh dawn, ka tih chuan ka nu nen an inen he haw a, ka dawi zia hre tun ni bawk an hriat thiam ka ring. Keimah in mu ngam lo mai la nutei kha ka ngai tak zet tho a ni. I bula mut ka chak vak lo sin mawle, thawm chhe te ah pawh thi tur ang mai ni awm a, i nu hnenah pawh zanah min riahpui kher lovin chhunah min pui zawk rawh se ka tih vek tawh kha, ka pi bin la darin a han ti hram a, ka dawi zia hre ve reng tho si, hei pawh hi ngeiawm ve thei a nia. Ama mut peih loh leh rawn riak phei leh mai rawh se, khum in dawh zawm tawh tho a ni lawm ni? A dawi leh lutuk hi buaithlak a nia, mitthi hlauh lo a neih pawh ka hre lo, ka nun a ti ta hlauh va. Ka pi bin la dar ila chuan min la melh ram ram chung hian, I mang a chhiat vang a nih hi, eng pheikhawk mai bun tlo lo. Ka khan lo ang chei tih lahin ka nghawngah te min khan tho a, Kalvari leh Nutei ten an mutpui duh thin che kha mak zawk ngawt alawm. Lian vak lo mangchhia chu thu hran a nia, lianpui mangchhia hi chu mutpui an hahthlak te nia. Min hnaih theih loh nan phuar bet chei la chhang, a tih hlak hlak hnuah Nutei chu aw ka van lainat em, a ti leh vang vang a, min hauh hrep hnuah midang a lainat leh nghal thei a, dangdai deuh a ni. Lainat awm tak a ni, a hnuk a chah tak tak hma te khan hlauin a inchhir mai thei. Mi luhlul, a duh tawh chu duh tlat chi nia, engang pawn fuih mai la, a inawk hlum lui tho mai thei a ni. Kan ina awm chawt avang hian ka fanu ang mai angaiin ka hmangaih a, hau a tul pawn ka hau. Kolasib ah khan kal vei la chu chhungkaw aiawhin thu ka sawi ve ngei ngei ang. A la naupang vang te pawh hian a uiawm zual a, hetiang tih duhna rilru pu hrim hrim hi mak ka ti. Thih ka chak a ti fo va, a fiam thu mai mai emaw ka lo ti thin a. Min thih ka chak an tih hian lo ngaih pawimawh sak loh tawp chi ni lo a nih hi. Nutei boral chiah chu zir chhuah ka ngah khawp mai, ka nun a ti ve duah a. Min duat phah sawt dawn emaw ka ti nen. Lalremmawi hi chu ka chhawr ṭawk ṭawk reng dawn tho. Hmeichhia nia, inchhung chet a fel loh chuan tuin a mah mo thei lo vang, a ti daih a. Chhawr an ngai, chhawr hun lai tak an nih hi. Sangkhuma pawhin ka pheikhawk siam ka hralh par par theih dan ka ngaihtuah dawn a tih kha. An zavai hian puitling tawh rawh se. Nupui pasal la nei tur vek an nia puitlin zir an ngai. Lalhuma pawh hi enge a nang ni? Ani hi kan hriat miah loh ten a lo thi nge? Ka pi Bin la darin a ti ve a. Kan rawn tlawh pah a, a dam tawh aniang kan awm chhung zawng a phun. A nau pawn inkhua a lo let thei tep tawng a tih kha, uat a awm ve dang te sawisel lo a nei lo a, Pu Taipuia ngei ber bawk. Ka ti a, ka nu leh ka pi Bin Ladari te nui a za a. A dam kawr thin si a nih dawn chu, Taipuia pawn a ngai a sawi a sawi kha. An nun Lalhuma biak nan internet a hmang zo vek zel a tih bawk kha. An ni thian dun pawh hi nin ngai nia, ngai viau lo se chu internet zo khawpin a be miah lo vang. Kei hi ka phone tui a zo tawh em ni Remmawi, han en teh, tumah ka be thei tawh lo, tih pahin ka pi Bin Ladarin phone min rawn pe a. A message te en kualin, Aw, top up thun a ngai tawh nih hi, ka ti a. A mak tak tak, phone tui lah hi hman mang loh pawn a lo zo zung zung zel mai. Pu Hruaia fanu thun tir leh ngai dawn a nih chu, phone tui zo zung zung hi khamawm khawp mai, a ti leh a. Ka pi Bin Ladari tan chuan phone tui a ni miau a, sawi dan tur dik han hrilh vaih la chu nilengin min hau leh dawn sa a. A sawi ang hian kan sawi ve mai zel. Kha, pa hna chuan chep teh, i cheh zawh hunah kan phei dawn nia, ka pi Bin Ladarin a tih leh takah chuan peih lo deuhin bucket leh chawhtawlh chu ka pawt phei a, rilru la pengtu tan pawh tha tho mai. Ka cheh zawh veleh ka inbual a ngei rualin ka phei dawn a nia, ka tih chuan va inbual la duh leh lo va phei hmasa rawh, i nu nena kan awm chuan i pu chanchin kan sawi a, kan titi rei thin, a lo ti daih a. Mahniin ka phei peih lo e a. Ka tih chuan an hre thiam vek, an hre lo der mai mai a ni. A, pa hnah cheh hmain ka inbual hmasa phawt dawn. Tih leh thawh ka rual a, ka pi bin la darin i pa tel lo a awm chu reh tlawk tlawk reng mai a ni. Ka nu hnena tiri chu ka hre pha tho va. Ka nu hian ka pi te hi ka nu tiin emaw ka pa tiin emaw ko ve mai thin a ni. A ni khawp ang, Kalvari in pasal a nei hma sia, in pahnih chauh in awm chawt reng a, ka pa han awm lo thut chu i tan awm thiam a har dawn em mai. Nutei pawh rei lo te chiah rawn awm chung khan hei a awm lo chiah chu inchhung a ruak huai mai, ka nun a tih lai chuan bual inah ka lut a. Nutei ngai em em chunga ka hlau tlat hi ka inthiam lo zualin ka mittui a tla ve ringawt. Ka hlau che min ngaidam rawh ti rilru reng chungin ka hlau tho va, dawi mi nih hi chu va han hreawm tak. A thih hma kan inbiak dan mawlh mai kha rilru a awm leh thin a, mi hi an thih hun tur kan hre lawk mang si lo va, tu chungah pawt that chhuai la kan inchhir lo ber ang. Mahse, Sang Bollywood-i nute thian ho kher kher hi chu an chunga that chhuah har ka ti. Min rel lo muhil thei miah lo an nia, chawhmen neih loh pawhin rem ka la mi rel ila chaw e tui chawp mai ang an ti thin a, chutiang khawpa min huat avang chuan ka haw let ve lo thei lo. Nutei erawh ka ngaiin a thih hma kan inhmu thiam lo zeuh tih loh kha chu buaina kan nei ngai miah lo va. A Faki Beauty Studio ah kut tin chei te zir dunin a ni ai ka thiam chak zawk pawn a thin a rim ngai lo va. A thiam theih lo bik lutuk kha two wheeler scooter ka khalh zawk mai ang a ti thin a, kan nuih kan nuih thin a nih kha. Kan inkara inthikna tih vel engmah a awm ngai lo va, kan inhriat hlimah inla ngeng viau mah se kan inkawm ngeih nghal tho va, a bial pasek deuh ṭah belh bawk si ngaihzawn a hahthlak zia sawi te khan kan nui kan nui zel. Vawi khat teh chauh kan inhmuh thiam loh lai thil thleng hian dam chhungin min ti hrehawm tawh dawn a nih hi. Ka duh vang ni hauh lovin ka la hlau zui a, a thih danin a zir loh vang pawh ni lo, pangai deuh pawn thi se mitthi hlau chi ka nih vangin ka hlau tho vang. Phone vela leh sang Bollywood te chun zia zawk a, Sangkhuma pawn keimah ang thovin a hlauh ve ka ring. Ka pu pawh kha hlau tih ka hre ru reng a, a zah hlauin ka sawi duh lo mai mai zawk a ni. Tlanchhiat a ngaihchang pawhin Sangkhuma nen hian kan tlanchhe chak ber zel a, tuman min um pha ngai lo. Bualin atang kan chhuah hnuah pawh ka pi bin la darin ka pu chanchin a lo la sawi a. A dam that lai kha chuan pa taima awm hle hle thei lo, awm awl thiam miah lo anga sawi a ni thin a. A ke te that loh hnu pawh khan amah ber ber khan hrehawm a ti a, inleng i lo lo chhawn vel kawngah pawh ka tluk hauh lo. A tawng tam lem lo nain min an ngaina a, inleng pawh kan ngah rei em kha. A vui ni lo kal te khan tam asin. Kan phum tawh hnuah pawh min rawn ngaihven tun awm reng a, i pa kha chu mi hian sawiselna tur an hre thin lo. A natna avang khan mi chhiat thatah pawh kal ngai mang lo kha nia, kha ti chunga uitu ngah zia kha. Mi fel na nana chu mi hian an lo hai lo a ni, a ti a. Mitthi tawhte chanchin sawi hi nuam a niang. Nutei chanchin pawh inthiam lo chung chungin kan sawi reng mai. Lady Dinah sinah bial pasek deuh hak tur thawmhnaw kan zawn tum te kha ka la hre reng. Tha deuhin an lo dawngsawng tak nain a neitute meuh pawh khan sek an ti ve ngang a niang, a takah tawk mahse bana tawt zel ang an lo ti tawp a. A ban puam lai phei kha chu Nutei lu tiat zet a ni maithei ni. Nutei pawhin a ban chu ka lu tiat vel a nia ti thin a. T-shirt kan en apiangin Nuteiin a banah lu rawlh a, Lady Dinah sin neitunu khan a thawmhnaw chhiat a hlau a niang, a hranpain ṭhui tir tawp mai rawh a lo ti nih kha. Mi thawmhnaw zawrh lai bana lu rawlh zel kha chu a zuartu tan a uiawm ve dawn bawk em a ni. I lo va phei dawn em? Ka pi bin la darin a tih chuan. Sangbawliuti ka be phawt ang, ka ti a. MS a phei chu kan haw hnu mai ni lo kan haw hma pawhin kan inbe lo hrim hrim a. A mahin a awm mual mual reng a, meizial a zu nasa em em a ni mai. Sangbawliuti chu phone a chhiat teh reng nen ka be ve thei mial a. Ka lo phei ang, in inah ka lo kal kher peih lo a nia, pengah ka lo nghak ang che, a rawn ti lang lang a, ka thla muang huai mai. Phone vela leh Sangkhuma ten rawn kal peih ka rin loh laiin thianho group ah ka pi Bin Ladari dawrah inhmukhawm ang un rawn ti a, Zochhuran, ka nau khua sik hluak a rawn leng phei thei lo mai thei a rawn ti bawk a, Zochhura lo leng tur chu pawi ka ti vak lo. Thiante kan sun hi chuan thianho ngeiin awm ila nuam ber, bialpa te chu ngaihawm ve bawk mah se, tunah chuan ka thiante hian ka khawhar an hnem rih zawk. Keiman ka ngaih ang chiin nuteiin ngai ve a. A chanchin sawi tur lan hre teuh bawk a, a nawm dan a dangdai daih zawk a ni. Kha, hei i dawr chahbi nia, thingpui te in lum duh takin in chahbi keng tel rawh. Ti bo reng reng sung che u, in tih bo chuan a thar hlak in lei a ngai dawn a nia, ti khar kharin ka pi bin la dari chuan chahbi min pe a. Sang Bollywood-in min rawn auh ve leh bucket khaiin ka chhuak a, min lo nghahna ka thlen rualin chawhtawlh ka ken tir ve nghal a. U rem ka lam mai sis, ka pi bin la dar i dawr hi tha deuhin enkawl la, i ro chun tur a ni mai a. Kan khuaah te chuan beauty parlour aiin ei chawp dawr a hlawk zawk daih, i inchhir lo viau ang, a ti nghal zung zung a. Lo kal mai mai teh, engti mah ka la phur lo. U Bawia biak a nutei ral dan tur te ngaihtuah ngai, Kolasib-a ang kal leh tho a ngai tihna a nih chu, ka ti ve leh. Nunui ka hmuh peih tawh loh zia kha, a hmel ka hmuh piang khan Komolika music a ri tel zelin ka hria. Kan thah pawh ni hlei loah ngah nge maw lo buai ve chiam ni? Midang a mawhpuh hmain mahni in enlet nachang te hriat ve phawt tur a nia. Enkawl duh tak tak ni se, kan khua Nutei awm lai khan Kolasib ah ngaih tha tawkin a awm awm lo em mai tiraw? Nutei thih ve leh keimahni min puh leh daih a, Khatiang kha chu thian tha lo, over very fake friend an nih kha, a ti bawrh bawrh a, hau ve mai la awmzia awm lo nasa. MS-a ka bia ka mu dawn a rawn ti hmak, Nutei thihna hi lo tuar thiam lo ta ber a nih hi, an inngaizawng a mi a, a tih leh chuan. Ngaizawngna ang a inthiam lo ve tho a nih hi. Nuteiin a tibuai ve reng kha a ning thin a, a thih takah chuan a lo hau hrep zel kha a inchhir a niang, a la zia ve mai ang. Ka ti a, MS-a chungchangah chuan sawi tur vak ka la hre bik lo, nakinah hran pain ka la kawm mai ang. Sangboliuti nen chiah kan la ni vangin dawr chiah kan la hawng rih a, ka pa hnah chep lai chu min lo en a, Sangkhuma leh phone vela te rawn kal hnuah pawh in chu kan la hawng chuang lo. Nu nui khan nga tinge kohhran bik ziah che a, Sangkhuma zawkin a ti ta chiah reng a. Ele min vo thin. Ka ti chun ngaihven hlawm khawp mai. Engti zawngin phone velan a tih chuan. Nutei hi keimahni vanga thi a ngai ka tih tawh kha, kan enkawl that loh vanga ngai tlat alawm. Zochhura lo kal ve lah nu nui thian nuin a lo hre nasa. Nu Partei nu nui thawhna hmunah kal ziah, an customer hlun tihna a nih chu. Kan inbiak fal apiangin nu nui khan ka ngaidam thei miah lo ang che u ti ziah a, nu Partei hmanga min tih nat let ve tum aniang chu. Tiin ka ngaihdan ka sawi a. Ehe, U Zirbawnga nen in chanchin min zawt a, a ngaihtuah vang che emaw ka tia ka hrilh vek mai asin, ka hrilh hnu khan kei pawh min be vak tawh chuang lo. Sangkhuman a ti chiah chu Sangbawliutin a lu ah chawhtawlhin a lo khawng ri bur a. A mitmeng a kawmawlika em kha hrethiam ve mai ta che. Nang pawh hi hmeichhe bula i awm tawh chuan thuruk i sawi vek zel, hmeichhe bula i hmu i chip thei thlawt lo, a ti hlak hlak a. Sangkhuma pawh inthiam loh hmel deuhin a lu tuai neuh neuh va. Sangkhuma'n sawi lo mahse hriat theihna dang a tam em mai. A thinrim ve rih mai mai niang, engah mah ngai duh suh rem ka lam. I mumangah nuteiin a ngaidam tawh che a, Zochhuran chawi a sawm bawk che a, pasal nei vat turin indah tawp rawh, phone velan a lo tih chuan. A chhungten an phal loh chuan Zochhura hian rem kal ami nei hlawl lo vang. Nupui han ru riap chi ni mang si lo va, biakin hawng nge nupui ka neih loh chuan ka mipatna hi ka cancel e ti chi nia. A chhungten an phal hunah chauh nupui a nei ang. Si Sangkhuma tawng theih vang vek, Sangbawliutin a la ti piap piap a. U Zirbawnga leh Remkal ami te thian ang talin an inkawm ve thei tawh em a ti a nih kha. Min zawh dan a thiam em a chhan loh theih pawh a ni lo. Kalvari pu thi khan a lo kal ve em te tia, nangni pawh ni ula inchhang ve awm tho e mai. Ka chhan loin engtinge ka ti nga ka ngawi reng dawn mi? Sangkhuma pawhin a ti ve pung pung tawh a. Nu Partei chu fel e mai, mi neng pawh hrilh se engah mah ngai teuh lo mai. Mi thusawi vang mai mai a buai chi ni ve lo, phone velan a tih chuan. A ni ngawt lo a ni aw, a ngaihthat loh vanga inchhunga sawi chhuah vaih chuan Uma Liani rawn thlawk thla nghal a ni mai. Kei min neih tir ai chuan nupui nei lo mahse pawi an ti lo zawk ang. An ina chaw ka ei te kha nawm loh zia chu tereuh te ka bar pawn chaw heh deuh melhin min melh a, kei chu pasal nei lo tur apiang ka ni ve hrim hrim a niang, mipa ka hmuh chuan ka mit ka chhing zel tawh ang. Ka ti fiamthu a, kei tal ka fiamthu loh chuan Sangbawliuting ka thla vang a hauh nasa mai sia, an inhau buai mai dawn. I la nei dawn khawp alawm, Zochhura hian a hmangaih lutuk che, a lan chhuah tir thiam lo mai mai nih hi. A chhungten an duh lo zia che hre vek a, hmangaih lo che ni sen in a chaw ei turin a hruai haw lo tawp ang che. Inhauh bur bur a thiam dawn lo nain a rilru chu nghet viau ang, phone velan a lo ti ve a. Fithangi chhungte vanga kan buai nuai nuai hi ka tan tak pawhin hla hrunawm a, nupa kan nih miau vangin Fithangi khan engkim a hre ve lo thei si lo a, kan inthen dawn tih chu hria ila ka fimkhur ngawt ang, a ti leh a. A inthiam lo chu ka khawngaih ve leh chhawng a. Nute tia ei loh tur a awm tawh lo hi hrehawm ber mai, Sangkhuman a lo ti ve thung. A haw hma phei kha chuan a buai zual emaw tih tur a nia, han zawh leh ka sawi thiam lo tih chang te nei a, kan tan chuan tih ngaihna vang ve em a ni. Nunui kha rilru nat hmel em mai buaina siam duh chuan a nasa khawp ang. Sangkhuma ngaihzawn lai tang khan ka hrethiam mai. Nutei aiin a nasa zawk daih a nia aw. Phir pawh hi mi ze inang lo tak tak an tam a nia. Mahse zam miah suh aw rem ka lam, kan awm chhung chu zam reng reng suh. Insual a ngaih loh phawt chuan hlauh kan nei miah lo a nia. Mi ni dik loh nan sawi apiangin i dikna kan sawi ve zel ang. Phone vela chuan a ti leh hmarh hmarh a. Palian leh vo pungna ber si ngah nge maw insual i hlauh tlat le? I kut tum a len em kha. Pathian zarah boxing glove tiat lawih kut tum i nei a, tumah i hnek ngam bawk si lo. Pu Taipuia ngat phei chu van theng renga cham reng tur khawp in i hnek thlawk vang vang thei ang chu. Sangkhuman a tih chuan kan lo nui hak hak a, Nutei tel lo a kan nuih ho leh hmasakna ber a ni maithei ni. Dam ver vawr a u Lalhum a rawn haw hunah Pu Taipuia nuih za lo ang chu aw. Mi damdawiin awm lai lai video call a zu lo han inkhum vel chu sual thlak ve e. Pu Taipuia pawh hi duhna chuan sual ve tak a ni. Kan nu chaw izat hi fa han nei ngat ila chu kan thlah teng khawvel an awp tawh ang a ti kha. An nu chaw heh zia te hi sawi peih teh mai a ni aw. Ration lakna pawh min double thei hram ula tih ziah hi. Phone velan a ti ve leh a, kan nui a za tlang ang mai. Sangkhuma leh phone vela ten pan hna chi nei lo ta tin sang Bollywood nen kan roll a, ka pi bin la dar in ep nawi zawrh inkhai chu ei chak viau mai la kan pawt thla ngam lo, a chhiar leh vek ang a, pakhat chauh pawh hral ila lehkha puanah ziak zel rawh u ti thin si a, pawisa dah thlap loh chuan engmah ei ngam a ni lo. A hriatna te lah hi tha phian a, ti hian ka pui ve ring a, vawkvul a sawi leh vaih chuan ka pui tawh miah lo ang. Zochhura te ina chawi ei kha nuam i ti em? Sang Bollywood in a ti leh tawh a, thil chiang deuhin a la hre ve lo tak e. Nupartei leh Zochhura nau chun fel reng a, mahse pa leh uma lianin ngei awm, ka mitmei veng lovin an duh piang an sawi a, Zochhura nupui turin thingtlang min duh lo a. Ka tih chuan, Ei ei ei, mi rapthlak u chuak ho chu a, Aizawl nula an va han ngaisang awm em em. Nutei kha chu la dam ve chen chhungin a phin darh vek tawh ang. A ngatinge thih kher kher le? Han inhnial fiam vel te kha nawm teh reng nen, pasal tha nutei tih te kha inhmeh zia kha. Kei chu ka ngai e, thil a sawi apiangin a hming sawi tel a ngai bawk si. A haw hma te kha nakin lawkah thi ve dawn tih hre lovin maski thlan te kha la tlawh hram hram a nia, ka ngaihtuah chian poh leh ka rilru na. Ram nghing lo an min sawi chhiat tum a ka thla vang a hauh dan te kha ka la hre reng. Inhau reng mai la, min min sawi chhiat chuan kan intan leh daih zel a, khatiang te kha nuam asin. A thih hma khan chhan hman chiah chiah se, inawhhlum a tum vang khan ka hau hrep chak, Sang Bollywood in a ti leh duah a. Zochhura chhungte pawh chu Nutei nen kan tan dun phawt chuan kan phin darh hnehsawh viau ang. Kut tum lian thlawn ringawt insual hlau ai chuan kan tangkai zawk mai thei ni. Mei nei deuha tih leh chuan phone velan, Pathianin ka kut tum hi mi hnek nana siam a ni hleinem, a lo ti ve vat a. I kut tang te kha engtin nge i hnar kua a len bik le? I kut zung te ringawt pawh kan kut zung pui tiat vel a nia. I hnar kua hi fan nasat duh hmel bik e. I hnar kua len chhan ka hre mai. Sangkhum an lo ti fiam thuin kan nui ho leh dar dar a. Kan awmkhawm hi chuan engkim a nuam thin. Nutei kha la awm ve ngat phei se chu nuam leh zual tur a nia. U Bawia khan enkawl dam a tum viau va, ani pawh hlawhchham thak tho a nih hi. Midang hi chuan a ngaihawm zian sawi ruala chanchin an sawiin an nuihpui bawk bawk thei a, kha kha kei chuan ka thei ve thin lo. Ka mumang lamah min lo ngaidam pawh ni se, ka thiam lohna chin tam tak a awm a, a tana hriat nuam lo tur thil ka sawi hnem zia te kha, khatiang khan nuteiin ka bulah sawi ve se, kei chu ka nasa leh viau ang. Ani chuan engtin mah min ti let lovin ka rilru dam hun a nghak a, hetiang thil rapthlak hi tih phah bawk a, ka ngaihtuah chian poh leh ka inchhir, awmzia awm tawh mang si lo. Dam chhunga pasal i neih dawn loh phawt chuan ka lo tho leh ang, ti se chu ka lo aw chiang viau vang. Pasal ai chuan ka thiannu Nutei kha ka duh zawk. Ka chet buai palh hlava ka tana thil tih kha huain a rilru buai zual lai pawhin ka be duh lo va, nangmah vang a ni lo ti vek mah se keimah vang ka ti lo thei lo. Thlan khur a nawr liamtu ah ka inngai a, dam chhungin hreawm ka ti tawng a, ho te te ah ka hlauthawngin Nutei hming an sawi apiangin a hnena ka thusawi kha ka ngaihtuah chhuak zel ang a. Hremhmun a awm ang vel ka ni reng tawh mai thei a ni. U Lalhum a lo haw se boruak a zia leh deuh mai ang. A nau khan a rukin min hrilh a, a nat aa deuh ruai lai kha a ni bawk sia, nutei thih thu hria kha chu tap a tap ve mai a tih kha. Phone velan a tih takah chuan. Pu Taipuia kha lawm leh tap mak chu an thianpa ruang kilin a tap ve a, a nui emawn tin chhuah tir daih. Ka ti a, kan han nui leh dar dar a. Ka tah uar ve teh reng nen ka nui emawn tia ka lawm hlawl lo a tih nasat kha Sangkhum an a lo ti ve bawk a. Hetiang hunah hi chuan Kalvari awm ve se ka ti thin. Nutei awm tawh lo bawk nen Kalvari leh zel a awm loh chuan hreawm ka ti ni. Thartei sawn min duh ve leh ka ru dawn ram hmaka Sangkhum an a tih chuan ve lutuk a che, len dawn apiang kawng ka kik sak ngai nih kha, engtikah mai bem thlu lo ang. Bawnghnute powder hmanga thingpui an siam apiangin i vawih ziah leh nghal a, keimah ka tawrh phah ziah. Pi Zaiawni phei chuan, Vawih bawm lo keng la, inchhunga i awm lai na nana chuan khungkhawm rih mai teh. Hetiang a nih chuan kan chhungin kan pul mai ang min tih phah kha. Nang pawh hi i ip ve mai thin ta che, phone velan a ti pung pung a. Ka ip hman hleinem, ka che hrut a ri nghal zel alawm. Vawih rik loh dan pawh ka apply hman ngai reng reng lo. Thingpui sen chiah kan in thin kan ti tawh mai dawn nia, ngaihsam hmel deuh a sangkhum an tih chuan phone vel an. Pi Zaiawni han sual thiam zia chu i ngo lo ve sia, i vawih te hi khu dum rum rum ang, hnar kua dum duh viau ang ka ring a ti kher a. Pi Zaiawni fanu ber kher i ngaizawng hi chu mak a ni, kei chu Thartei Pi Zaiawni fanu nih chhung chu ka duh lo, a ti a, kuvarah chhia chu lain a hmawm nghal hmak bawk. Fithang i nu mi pawi sawi hrat aiin a zia fe zawk. Pi Zaiawni chuan min hau min rel ve ngai hleinem. Fithang i nu hi chu rail station a nia, U Zirbuanga nu leh Pu Duama nupui te hi helper, tiin sawi fuin tih hmel zet hian Sangkhuma hawi vah a. Fithangi ka lo nei reng thei kha ka fel ngawt mai. An bungrua mai bakah thianho thuru ka chhuahpui a zia lo tak tak a ni. Phone velan a tih nuah nuah laiin Pu Taipuia te nupa an rawn lang hlawl a, an nu pawh a biang leh hmui a sen leh hlar tawh. A mit te chu dum huam bawk a, inchei hi chu peih ve ni. In lo haw thu kan hria kan lo leng a nih hi, an nu U Zampui chuan a ti a. Nia, pa hnah te kan lo rawl a, dawr chhungah hian lo thu lut ve mai rawh u. Ka tih laiin Sangbalutin thutthleng hniam pahnih lo pe a, kan tawt viau nain kan inhnawh leng thei tho mai. Lalhuma enge an in han tlawh ve em? U Zampuiin a tih leh chuan, Tlawh ve e, U Kuli ngai a, U Kuli lah in i la tawng peih chhung chu ka lo kal dawn lo a lo ti sia, phone velan a tih chuan Pu Taipuia a lo nui duai a. Kulhva tawk hi mai mai chu a, a bialpa dam lo aiin kuhva ngai pawimawh zawk a nih chu, a ti a, U Zampuiin lo nghawk chawrhin, Khatiang khan ti vel suh, nang pawn zui in apiangin i han video call ziah kha, Lalhuma chu khawngaihthlak reuh hle mai, dam takin a lo chhuak thei turah ngai ang, Awki dam dapa tih hnuah U Zampui vek chuan, Lalhuma atang hian zu that loh zia te hre ve rawh, sim hmak ang che. Oi, Taipuia ka hne zia hi chu e, nizana rui sual phei chuan hal zi te maw tia agarbati hal vak kha, inchhungah pawh kan lut lawk peih reng reng hleinem, amah leh mah lo in ur hlum lo chauh a nih kha, a ti hlak hlak a, zu in mi hi chun buaithlak chang a tam tak tak a ni. I kalna hmun apiangah min rel a, inthen ang ka tih leh khum chawpa inlak chhui tum zel bawk sia, Pu Taipuiin a lo ti ve a. Kan inneih hlimin khum te reuh te bak i nei lo a, tuna kan khum saw chu ka pawisa ka siam tir liau liau a nih saw, pu chhuak nawlh mai lai sawi buai thei lo hrim hrim, a ti ve salh salh a. Kan hriat chian deuh mah ni se mi nupa inhauh lai lo awm ve chu nuam ka ti vak tawh lo. Nang te chu i chak em ai, kan tuizem lian pawh sawi pu nawlh thei ang chu, i tharum hi rum ka ti mah mah thin, Pu Taipuian a tih chuan ka lo nui hak a. Tharum rum lo awm ngai em ni? a tih hnuah U Zampui vek chuan, Lalhuma chu chhuak thei tep tawng em? A ngaihawm tawh si, a lo thi daih ang tih te nia ka hlauh ni, an ni ang ho hi chun ri thut duh a, a ti leh a. Kan hmuh danah chuan a tha, a phun chiar em em a ni mai. A nau pawn a chhuak thei tep tawng a tih kha. Uata awmpui dangte pawh ning tawh a, ngaihtuah duh suh u, dam deuhin a lo let mai ang. A unaute bawkin heta an awmpui leng a, lo nei ve sia, ama awm chi ni lo. Hlawh lak apiang lahin a chat thla a, a bungrua te hi bo ngun tawh nia aw, phone velan a tih ve chuan. Tunhma kan thian kawm thin pakhat pawh a rui a chat thla emaw tiin an rawk a, rukru pahnihna fridge an zawn chhuak tur kha rit an tih hmel deuh a ti niang, ka lo zawnpui dawn cheu mi tia rukru pahnih te duh lo chung a zawn chhuahpui alawm. Zinga fridge bo thu hre chiah, rukru te hmel la sawi thei bawk si lo. No rukah chiah chiah ka chat thla a, chat thla chi ka ni tawh lo a tia, zu kan in reng rengin no nga bak ka in tawh ngai lo, Pu Taipuian a lo ti ve a, Sang Bollywood in a lawm ngang mai. Pu Taipuia te haw hnu lawkah ka pi Bin Ladari pawh rawn haw in, In in la hawng nang e? a ti a, ei tur inkhai chu kan ei a ring a niang a en uluk khawp mai. Pa hna kan rawl hnuah kuva kan thel leh lawm. Tih pahin in chahbi ka pe a, ka pi Bin Ladari kal hnuah phone velan min hrethiam takin, Rem ka lam, riahpui ngai em? a tih chuan ka lu ka lo thing a. Ngai lo, ka pi Bin Ladari bulah ka mu dawn a nuam ber. Ka ti an awih loh hmel nasa. A mutthilh hma zawng a hau leh dawn che ni mai. Ho dawr hi khar hma ang u, kei chu kan sumo chuanna ka chau riau a nia. Sangkhuman a tih takah chuan kan thil tih lai dahin thutthleng kan rem tha a. Sangbollywood-in hmun a phiah leh thuak thuak hnuah dawr chu kharin ka thiante ho haw hnuah kei pawh inchhungah ka lut ve a. Ka pi Bin Ladari chuan thingpui sen leh kurta inchhawpin TV lo la en. Min hmuh ve le, nute in tih hlum chhan chu in hre thei em? Lehkha te hnut chhi em? A lo ti a, ka sawi peih tawh loh teh reng nen aw. Eng lehkha mah hnut chhiah lo, ka ti mawl tawp a. A zia lo tak tak a ni, kan khua nutei hre ve tu ho lah in rem kalami te in atangin a haw tau an ti mai sia, nang mai ni lo i nute tan pawh zahthlak alawm. Mahni lawk ei pu kan chan a, nutei in a zui ve leh a, vanduaina kan tawk mawlh mawlh mai, enge maw awmzia ni? A ti a. Kurtai chu eiin thingpui a in a, a tep zui chap chap bawk. I nu pawn dawrah khan awm tawp sela chhuak vak tam suh se, tunlai chu miin a chanchin an sawi duh a, tawp chawt rih se tha ber a tih kha. I ute pahnih pawn rawn haw har dawn lo va, saw lam pawn buai lo ang, a ti leh zung zung a. Miin keimah vang an ngaih leh vek ka ring reng a ni. Sawi tawh ang khan, kan khuaah na nana hi chuan ka ek chhe lar ve a, ka thiankawm te thlengin mi pawn an hre ve zel. Ba thin ka peih em avang hian min hawtun tam bawk a, ka che hlek hi min sawisel reng zel mai a ni. U Zirbawnga nena kan chanchin te kha hre ve lo chu chhiar tham lek an nih ka ring a, chuti khawp chuan kan khuaah ka lar ve ni. Tunlai chu dawr nghah ka peih vak chuang lo a, dawr a awm la keiin in ka lo nghak ve thung ang a, vai chhang kawt an rawn kal chuan engmah lo lak sak suh. I nun aieng te siam pah se la, Zoram ang ka thiante pawn an zuar ve duang a ti tih kha. Zorama nen pawh inbia ula, aieng hian buaipui leh tak tak teh. Ngaihtuah dang i ngah lutuk chuan aieng i buaipui thei lo. I duh leh Zorama chu va bia la, keipawh nakin deuhah ka lo mu ang. A tih leh chuan pindanah ka lut ve mai a. Zochhura biak tuma ka phone ka en chu a message lo awmin, Ka nau ka buaipui a, naktuah ka rawn biang che, tih zawng a ni a. A dam lo nasa ve deuh a nih ringin aieng chungchang sawipui lovin ka mu a, ka mut a la chhuak lo em em zui. Ka pi bin la dar i rawn mu ve lah chuan i bulah ka mu lo a ka dam ve deuh e ka tia, min rawn khan tawh reng reng suh. I bawp a rit si, min khan tliak rem rum mai ang, a tih chuan. A ho e, mihring te chu kan tar poh leh kan ru chang tha a tliak har bik, thingkung pawh indelh che sela i ruh ber kher chu tliak lo vang, ka ti chu. Hm! Tih leh a kil lam hawi a rual a, a inher rual khan a sam buk chhup mai chu parh hawkin ka hria. Zingah, Lalremmawi, ka sil ṭhem ṭhum mai, tiin ka pi bin la dar i ang leh tawh a. Ka khan miah loh che kha aw, uar fe ka tih chuan, I dawt chiang lutuk, ka zang thal apiangin min rawn khan a, i ke artui ka ei lo chauh zel a nih kha. Hetiang em em a han mang chhiat mai chu, Aizawl i kal ve leh in entir ang che, rulhu ti pai niang, a ti a, mangchhia leh rulhu tinzawmna pawh ka hre lo e a. Ka inphih fai rualin Zochhura rawn lut hlawl leh nghal a, a thawhna la rei bik lo aniang, a ni pawh sam a la thur sang mai. Dawr ka nghak tha peih lo titu ka pi bin la dar ila, thingpui thlit mai tur a awm kha, vai ho an lo kal takin dawr kan hawng lawk ang e, tiin thingpui no chawiin a chhuak daih a, a pha kar reuh tak tak a ni. Thu rawh, thingpui ka lo thlit ang che, tih pa thutna lam ka kawh chuan a thu ve mai a, ka la tho phangin ka thingpui thli pawh chu ka ham bai bai mai. In inah ka lo kal hmasa a, in ni awmna min hrilh a, thingpui ka pek lai a lo tih chuan ka pi riahpui a ngai a, tih daih pahin a bulah ka thu ve a. I nau chu eng nge an? Ka ti zui zat bawk. A khua sik tawh lo, mahse la mu, tih zawngin min chhang a. A that chu, ka eng zuar dui hria mi? Ka ti tlang nghal a. Ka thiannu ka biak sak che an zawrh ve duh kha, Tetei Jova sa makeover tih kha sap hming an nei thui bik si, a ti leh tawh a. Phone number ka pe che ngai be dawn nia, Nutei hlir ngaihtuah lo la, a nih loh chuan Nutei angin i awm ve ang, a ti a. A sawi awmzia chu hrethiam tho mai la. Amah bak ngaihtuah tur an awm hleinem, ka ti a. A ni tak tak bawk, ngaihtuah lo ka tum pawn ka lo ngaihtuah leh thin. I thiannu chu nangman min lo biak sak hmasa phawt la ka be ve chauh ang, a eng pawh siam sa tlem bak a la awm lo, boruak dang a tam sia, a chhe pawl pawh tam viau ang, engmah ka la ngaihtuah leh lo. Ka tih chuan chhun hun awlah sap hming ngah bik hi chu ka lo biang a, chanchin ka hrilh leng che, thil thleng tur a thleng vek tawh a, inthing harh tawh rawh ka tih kha, a lo ti dam thlup a. Lo hrilh tawp mai rawh, Sangkhuma pawh lawm nan pheikhawk siam an zawrh sak duh leh duh lo lo zawt la, mahse Nutei kan han ral leh hma chu engmah ka ti thei tak tak rih lo. U Bawia'n ka buaipui vek ang a tia, Nutei ralna vel chu U Bawia kutah ka dah. Kolasib atangin lo chhuk phawt se keini kan chho ve leng a, nang chu i lo chho ve tawh lo ang tiraw? Ka tih chuan a lu lo thingin, Chho tawh lo ang, in kal hlanin ka thiannu chu ka biak sak cheng a, Sangkhuma pheikhawk pawh ka sawi ang, a tha em? A ti a, ka sawi nawi bik lo. Nu nui vang khan ka hlauthawng deuh tlat a, eng emaw zep nei ang tlat ten ka ngai a, mahse, Zochhura ber kher hi chuan zep a neih ka ring si lo. Eng emaw thil thleng chu awm se, tlang deuhin a sawi leh tawh ang. Kan haw dawn khan nu Partei pawhin tha deuhin min thlah thlap a, nu nui thawhna dawrah la kal lo ngei bawk ang a, a kal hunah thil awm dan hi sawi ta se, nu Partei min hmuh dan a danglam ang em le tih thlengin ka ngaihtuah a, Zochhura pawh ka ngaihsak tak tak thei rih lo a ni. I nu leh pa te hi inngaihzawn hnu a innei nge sawi rem chawp a innei? Ka ti deuh tawp a, ani pawhin mak a ti deuh aniang ngaihtuah ve vang vang mai. Ka hre bik nang, an inngaizawng veng chu. A ti ban char a. I ni ma lian i kha sual lo tiraw? Ka tih leh chuan min enkawl sei lian tu nia, a lan dan ang kha a ni lo, a rilru chhe hran lo. A ti tak nain ka ngaih a tha thei lo, zing kar karah ka phi cheng ni maiin ka hria. Zochhura leh zela chhungten an pawh hran chuan Kalvari awm tawh bawk si lo va, ka mal dawn lutuk tlat a ni. I nau dam lo chu enge an tawh? I chhungten an lo hruai dawn em? Ka ti tha leh a. Khawsik mai mai vang chuan an lo hruai lo tawp ang. Nutei kha ngai lo tawp rawh ka tihna ni lovin i rilruah khan dah reng lo la, aieng chu buaipui la dawr te chu ngaihven la, Aizawl lamah pawn zuar leh duh tawh ang. Ka thiannu pawhin a duh ngei ngei dawn a, mahni indemna te kha paih bo tawh rawh. A ti ve leh duah a. Ka mumanga nutei ka hmuh dan ka la hriat ang ang ka sawi chhuah leh takah chuan i lu pen puah chhan chu i hriatna thil awm, mahni indemna leh inchhirna zawng zawng te kha darh vek se duh tihna a ni mai, a ti leh a. Tum viau mahse min hnem thiam lo ang reng bawk si. Kan nunpui tawp a ngai ka tih tawh kha, a tih leh chuan Zu te lo inphah ta ila engtin nge niang? Ka ti a, zu intumna ka nei tak tak chuang lo, a rilru ka hriat duh vang a ni. I rui anga, i natna a zual anga, i rui loh hnuah i ruih hma ang chi ni awm leh ang, tiin min chhang fel at a, insuh pawh ti chuang lo. Zu in lo turin min ti dawn maw ka tia? Ka tih chuan zu in lai i awm dan tur ka sawi tawh a, i in leh in loh chu i thu thu ni tawh. In lo turin ka ti lo ang che, ka sawi hi awi loh leh in la, a hrehawm zia nangmah ngeiin i hre mai ang, a ti a, rinaiin a dawngsawng thiam daih mai. Ka ti mai mai nih kha ka in lo ang lungngai suh, U Lalhuma te tang hian zu that loh zia chu ka hre vek tawh, zu lo in vak ta ila min hlat phang em? Ka ti leh hram a. Hlat phah lo ang, a hrehawm zawk zia nangmah ngeiin i hriang a, zirlai pakhat i zir chhuak tihna a ni mai. Nuam i ti a i inzui zel a nih chuan i thu thu nia, mahse nupui zu in mi ka duh lo, a ti a, zu in mi duh loh zia sawi chiang nghal viau a ni. Ka ute pahnih chu ka lo nghak ang a, i thiannu Tetei Jovasa pawh chu lo be nghal la, Sangkhuma chapal siam chu lo sawi tel bawk ang che. Nutei kan ral zawh ve leh a eng siamin bul tan leh tak tak ka tum ang, ka tih chuan a tha a lo ti sup a. Keini pahnih lei chhungte nena in inkarah tal hi chuan phur rit dang awm tawh lo se la, i sawi ziah ang khan rethei dun rih mai la rualin kan la hosang a, kan inkar na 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 hi chu buai tawh lo se ka ti, ka tih leh chuan a buai lo ang, a buai leh nih pawhin ka chinfel turah dah rawh, ka chhungten lo buai ve chuan i tel ve lo, buaina an siam a nih chuan keiman chinfel ka tum ang. An lo bia che emaw, mi hnen atanga ka chhungte tawngkam i hria emaw, min hrilh nghal vat dawn nia, a ti a. Ka lo bu nghat tak nain. I chhungte i hlau lo mi? Ka ti tho va. Hlau lo, min enkawl sei lian a, kan zir chhung zawng min chawm tun nihna laiah za chawimawi an phu. Mahse, kan kawppui tura erawh an inrawlh kher a ngai lo. An inrawlh a nih chuan zah tak chungin kan hnial let thei. Hlauh vang an duh zawng chauh neih tur a ni kher lo, a ti ve duah a, sawi kual thui viau mah se ka hlau lo a tihna ah ka ngai. Aw, engpawh ni se ka u te chu ka nghak phawt ang. Pangngai taka nutei kan ral hma chu Sangkhuma leh phone vela te pawn awm a nuam thei lo. Sangbawliuti tak ngial pawn chhang a kan miah loh hi. Thingpui i duh lem? A hma dawhkana thingpui no ruak a dah rual a ka tih chuan, Duh lo. Inzin chau ve rih deuh bawk a nih hi. In lungdamna tur chu ti phawt ula, in zawh hunah sumdawnna lam chu kan ngaihtuah dawn nia. I u te chu engtikah ngen lo haw ang? tih leh thaw rual a, keipawh ka thutna atanga tho ve nghalin. Ka hre lo le, nakinah u Bawia ka bianga ka hre chauh ang. Kolasib ang kal hma dawra eng ka dah kha, ka pi bin la darin a lo dah that loh phei chuan a chhe hman vek dawn a, i thiante hnenah chuan nghah rih lawk a ngai mai thei ti mai rawh. Ka tih leh hnuah school kal a ngaih avangin min chhuahsan a, Zochhura haw hmuh ve leh ka pi bin la dari lo lut ngei a, a inla zei ve thei khawp mai. Mi puitling a nih kha aw, ho lam deuh te hian i lo kawp mai mai ange, Kolasib in chhoh ni te khan a ngaihtuah teh mai che nia, Miin an sawi luai luai lai che pawn kha la rawn ngaihven tho che nia, lawmthu te hrilh nghe nghe la tha ang, a tih chuan. Ka hrilh awm kher lo e mai, ani pawh khan a thian tha ber chan ve se tuna min ngaihsakna ai nasa hian ka ngaihsak ve tho vang, ka ti a, a ni chiah bawk. Ani phei chu tawng tam lo si, ama tuar mual mual chi nia, ngaihsak tawp loh chuan amah ngaihsak turin tuma ko lo ang. Chu pawh ni se, a rinhlelh theih tur ang zawng te hian awm reng lo la, nupui tlakin awm rawh, ngaihzawn tlak te hian awm ve rawh, i nu nena kan sawi ber a nih chu, pheng phuak mai, a ti a. Ka pi bin la dar i hriat phak loh turin. Nutei tana thil tha deuh ka tih hma chu ka rilruah thil dang a awm thei dawn lo. Ka ti tak nain, a dam tawh lo miau a thil tha han tihsak tur pawh ka hre chuang lo. Chu chu lawm kan hriat reng tur chu damlai hian mi tu pawh in ngaihsak ila, an thih hnuah kan inchhir lo a ni mai. Nutei kha dam lo na tuarin damdawiin a awm se, duat taka enkawlin dawm hlum thak ta ila chu ka mit hmuh lai ngei pawn thi se tunai hian ka na lo zawk ang. Hrehawm tuar i pik lutuk puitu duh si, i tha leh dawn alawm titu tak ngial pawh nei lo a, hlau chung chunga inkhai tur ka ngaihtuah hian ka na lutuk a rilruah thil dang a awm thei hlawl lo a ni. Chaw ka chhuan hnuah, Chawhmeh kha engmah siam a ngai lo nia aw, dawrah ka lo zuk awm ang, tih leh chu a rual a. A la hma deuh nain U Bawia ka phone a, a lak ve leh. Nutei ralna tur citation chu engtin nge ni dawn? Ka ti nghal a. Aw, ka tih tir vek ang ka tih kha, Thaikawi dawr Aizawl ami ah ka order vek tawh. A thu pawh anmahnin an phuah nghal vek thei a, in thianho hming ka ziah tir bawk. Vawiinah Kolasib an lo thawn ang a, naktuah kan lo haw ang, nin hmel deuh hian a rawn ti a. Kolasib a rawn thlen daih chuan kan pek hmain nutei chhungte khan an lo hmu nge? Ka tih chuan, Hmu lo ang, hmanhmawh chung suh, naktuah ka lo hawng a kar leh lamah ral chauh rawh u, tunah chuan an la buai. Citation pawh ka rawn hawn mai ang buai chung suh, a rawn tih pawhin. Citation lo enge pek theih dang kan neih? Ka ti a. A chhungte hnena pawisa pek bak pek theiin neih awm ka hre lo, a rawn ti a. Kha, pawi deuh asin, mi an thih tawh chuan an tan tih theih engmah a awm tawh lo, damlai bakin thil tha kan intihsak thei lo. Chhunah Sangkhuma leh phone vela te hnenah chanchin ka hrilh a, dawrah lo phei vein anni pawn hnan thawh peih loh thun rawn sawi a, Sangbawliu ti lahin, MS-a ka la be thei lo, a rawn ti ve bawk. Nutei kan ral hnuah zia mai ang, a thu hrimah MS-a hian kan hriat lohin inchhirna deuh a nei a ni lo maw? Nute nen an inkarah khan kan hriat loh thil awm a awm a niang. Kolasib-a kan awm chhungte khan thil ei awm pawh ka hre lo. Msa hi la kawm fal deuh chu ngai ni rem ka lam, phone velan a tih chuan. Kei hlir min tih tir a sawi tur ka hre bik lo. Msa ai inchhir zawk ka nih hi, kei tehlul hian titi pui tur ka hre lul lovang. Ka ti a, an la beidawng duh chuang lo. Midang aiin in inchhir zawk ve ve a, sawi duh nula nangni pawhin dam huai zawk ang chu. Zochhura chuan a thiannu dawr chu be ta em? Nang pawh Lady Daina sin chu min biak sak rawh aw. Nutei kan ral zawnga hnathawh leh nghal ka ngai dawn a nia. Mihring nun hi chu van ho tak e aw, hna kan thawk vak vak a, thlana engmah kan chhawm awm si lo. Han thawk lo ngawt dawn ila ei tur a awm mang bawk si lo a, chuvang chuan a zuar thei tur awm ang apiang biak kual an ngai, Sangkhuman a ti zung zung a. Video te khan ka la kual ve a, midang lak angin a fiah ve dawn lo tih chu ka hria, mahse ka channel ah nutei hriat reng nan ka dah ve tho vang, phone velan a tih laiin sang Bollywood in. Ka nun min zawt chik rap thlak, mahse U Valdiki leh Muan Phakari ten an hre leh dawn tih ka hria engmah ka sawi duh lo. Enge rilru hah chhan an tih pawn i rilru hah lo ngai bik ami ka ti daih zel, mi hriat duh zawng tak han zep kual vel chu ka thiam zawng a nia, intih theih hmel deuh hian a ti a. Nutei kan ral a, thlanah te kan kal a, kan thlah fel thlap hunah chhang ka kang leh chauh ang. Tunah kha chuan U Bawian haw turin min ti a, ani pawh la cham tho sia, a tih leh chuan phone velan a inthlahrung a nih kha. Mikhual an tam avangin Nutei te nah kan leng si lo va, fel viau mah se keini bakah midangin thenawm ten tihbuai tel a ngai a, keini tal chu haw rih turin min ti nih kha. Nutei hmuh tur a awm tawh chuang lo a pawi hleinem, kar leh lamah kan kal leh dawn tho alawm. Pawisa kan thawh khawm ang a, a thlana dah tur pangpar mawi deuh kan lei dawn nia, a lo ti a. Ani hi chuan tunlai tak chu a dam zawng hlirin thil a la a, Sangkhuma pung pung ai chuan fel tawh tak a ni. U Lalhuma pawh kan rualin a lo haw ve tawh maithei asin, tiin Sangbawliuti pawh phur thar leh a. Nia, kan ruala U Lalhuma hruai haw ve kan tum dawn nia. Pu Taipuia hian na chhe te nei ve se la, U Lalhuman a nuihsawh ve theih nan damdawiin a awm ve se tha ang. An ni thian dun in nuihsawh vel hi lo nuih ve leh chhawng ila, boruak pawh nuam deuh ang chu, tiin phone velah a nui huk huk a. Pu Taipuia te chu fiam a dawl lo e mai, U Lalhuma tih ang hian U Lalhuma zawk in ti let ve se chu FIR a theh lut duh hrim hrim ang. Pu Taipuia hi chu min fiam bawrh bawrh mah se, amah hi fiam ve lo ila kan him a ni mai. An nu chiah police hnena report ngam lo a nei, Sangkhuman a lo ti ve leh thung a. Thartei pawh sawi chhuak lehin, Nizanah kan inbe nasa alawm, khawpui a awm thin mai la, khawpui tlangval kher ka duh lo, ka rilru milpui leh min hmangaihtu ka duh ber. Thingtlang tlangval pawh ni la, ei khawp i thawh chhuah theih te chuan a hlu lutuk alawm, thingtlang nun hi nuam ka ti daih zawk bawk a rawn ti a, ka dam huai huaiin ka hria. Kan len leh dawnah pawh kawngkhar ka kik ngam tawh ang, mahse thingpui sen hang chiah ka in tawh dawn. Min chhan dang kha ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, min duh ve lo se khatianga min chhan kha ka ring lo, min duh ve vang liau liau a ni, a tih hnuah. Awiha ka hlim si zia leh Pi Zaiawni thinrim tur si zia hi no deuh hian a ti a, kan lo nui hak hak mai. Ngaihzawng a nei lo rei tawh a, nutei nen khan an inngaizawng dawn emaw tih laiin an inngaihzawn hma hmain an inthen leh daih a, mi tha deuh nei ve tawh rawh se phu ve lawm. Sangkhuma leh phone vela te kal hnuah pawh Sang Bollywood in dawr min la nghah puiin tih tur em em a awm lo bawk a, hun awl hnawh khah nan tiin chhuar a kan uai uai dah te chu kan rem fel vel mai mai a, ka phone a rik rual chuan min lo ban sak vatin Ehe, Emi u zir bawnga a inti a tih chuan. U zir bawnga nupui a nih kha, la duh suh, rilru hrehawm lai leh nghalin ka be peih lo. Ka ti a, phone chu dah ve leh mai a. Mahse, Emi hi lo luhlul a niang, kan lak hma zawng a rawn phone nawn char char. Oi, u rem ka lam mai sis la tawp mai teh, thil pawimawh deuh a zawt duh che niang, rawn hauh che tum vaih chuan ka awm hi, kan pahnihin kan hnial rawn chiam dawn nia, Sangbawliuti pawhin a ti ve ta ringawt a. A pawi ka sawi awm ka hre mang si lo. Fithangi te lah thu zawh chian chak viau mai la, U Zirbawnga te nen an inhnaih em avangin ka hmuh duh loh phah kha a nia. Kolasib atanga kan haw rualin Emin a rawn ti ve leh chiah a, ka thluak leh rilru hi inthlengpui tur awm se chu ka phal sa, chutiang khawp chuan ka rilru hah ve ni. La vat rawh, a tawp leh hmain Sangbawliutin a tih hnuah pawh. Awi ka ning thaks, kei chu ka be chak lo e, ka ti a. Chhan i ngaih chuan ka chhan ang che ka tih kha, boruak an nei leh tawh niang, a tih takah chuan ka la ve ta nge nge a. Dik lo deuh a min rawn puh vaih chuan rilru nat lai kher a ni bawk nen Emy zawk hi chhan a ngai mai thei ni. Chhunzawm leh tur.